Tawnhriat hrang hrang a taka thleng ngei te ziaktu Sangsangi. Pakhatna, Puais Laltlan Zau a tawn. Ngaihthlak a nawm zawk nan ka tawn angin kan sawi mai ange. Kum sangkhat zakua 75 kha ni tain ka hria. Hlumte khua, Lunglei District-a ka awm laiin tleirawl fel tawh tak ka ni a. Tukhat chu ka thangkam en turin ka ram vak a. Ka thangkamna ah hian nitin kan kal a, mahse hemi tuk hian ka thangkamna ka thlen chuan mak tak maiin rilru kamtu hriatchian si lova awm ti nuam lotu ka nei a. Ka thangkamna ah hian lengkir sang tak a awm bawk. Hmanhmawh deuha ka thang ka sut kual chu ka zo thuai a, ka haw nghal a. In ka thleng chu ka nu in Pitari bo thu a sawi a, khawtlanga zawn an tum hi a lo ni a. Kei rawl thar thaza tir ta chu ka kal ve leh nghal a, ramhnuai lama insem darin kan zawng ta a ni. Ka thangkamna lengkirah chuan kan mi bo zawn Pitari ruang chu hmuh a ni ta a. Hei hi ni maw, ka awm ti nuam lo tu chu tiin ka ngaihtuah a, ka sawi chhuak lem lo. Tichuan, in lam panin hlangin kan zawn haw ta a. Pi Dari boral atanga ni hnihna velah kan tlai leng chu Pi Dari chenpui te chu an in kawtah naupang inkawibah enin an lo thu far a, tumah inchhungah an awm lo. Tui ka in dawn a nia tih pah chuan ka lut a. Belpui tui chu ka suak a, thlang lampang tui khawihna an hawlh pukah chuan Pi Dari chu ka lam hawi zawnga dingin min lo en chiang hle hi a lo ni a, hmanhmawh takin ka tlan chhuak nghal a ni. Thlahmuan sawi hi ka la tawn lo avang nge ka uk sak vak lo thin a, mahni nge in han tawn chuan ka ring ngam ta a ni. Pahnihna, Pu Liana thil tawn. Vengmawng deuha awm kan ni a, nula rim tura ka kal hian a hnai lam thlanmual kawngah hian ka kal mai thin a. Mahni inkawng a nih avang nge ngaiah kan nei a, hlauh pawh kan nei lem lo. Mahse, zan khat ka leng tur thlanmual kawnga ka kal chu thla hi a eng riai bawk a. Ka chhak kawngkawi atang hian pitar hnungzang pawh kul tawh tak hi puan sin hian a lo chhuk beuh beuh a. Kan intawk dawn a, ka hma a lo chhuk pitar chu a lo thleng hnai zel a. Ka hma atang chuan min chhoh en he hu mai. A hmel ka hmuh fo kan veng pitar mahni in pawh chhuahsan mang lova mahni in a inkhung tawh Pi Zoe a lo ni a, mak ka ti hle mai. Min chhoh en hu avang chuan ka chhuk en ve reng ringawt a. A hmel chuan engti zawng emaw tak hian mi rap ru riau mai a. Khawngaih kal dawn tiin ka be ta ngawt a. Ngawi rengin min kal pel nghal a, kei pawh ka kal ve nghal mai bawk. Chutah tlang auin Pi Zoe boral thu a lo puang ta mai le. Rang takin ka hawi kir nghal a, kha pitar kal beuh beuh, kal chak thei lo khawpa zang kul kha a lo awm tawh miah lo. Ka hawi kual vut vut a, chak takin ka tlan chho titih ta nghal a ni, a mak ve mai mai khawp mai. Pathumna, ka pa thil tawn mak. Ka pa leh a thianpa hi ram vak thin leh ram lama chet tlat nuam ti chi an ni a, an inkawp chawt thin. Ka pa thianpa hi vanduai thlak takin pumnain a boral ringawt mai a, nat lawk leh natna benvawn a nei si lova, an tuar thiam lo hlawm khawp mai. Ka pa thianpa boral atanga kar hnih vel hnuah an sachahna hualah chuan ka pa chu amahin sachang turin a kal ta a. Them dawhin a thu a, khua nghak thim ta a. Reilo teah chuan a chhak lam hnim chu a rawn ri sel sel mai a. A thawm len dan leh a thawm siam dan atang chuan sapui a nih hmel tiin a insiam rem sawt sawt a. Ri lo chhuahna zawn chu a tin vang vang a, a rawn ri leh chiah chu a light ser thum eng tak mai chuan an chhun mai chu le. A thing zar thutna hmaah tak chuan a thianpa kar hnih liam ta a an vui liam tak ngei mai chuan hmai dang vek rim chhe em em leh mitmeng dum thuk tak mai hian a lo melh kur mai chu niin ka pa chu rang taka chhukin a tlan haw nal nal a, a khua sik nghe nghe bawk. A hnu fe ah he a thil tawn hi a sawi chhuak chauh a ni. Palina, Saisih luia ka pu ten fu huan an neih laiin Nitin fehin ka pi leh ka pu hi an kal thin a. Tlai khat chu ka pu hna laklawh chu a haw tlai em avangin luiah insil haw ila a ti a. A tlai tawh ta sa sa, hmanhmawh lo mai ang, a ti a ni. Tlai thim dawna ramhnuai luia thu chawl pah a a insil tur chu naupang pathum te reuh te te, lukir leh taksa vun dum em em hi an lo tawng deuh nawk nawk a. Enge an sawi erawh a hre thei miah lo. Mihring an ni lo tih a chiang em em bawk si a. Ka pu chuan aw ka vin lek lek hian, Hey, kal ru, Kal bo ru an ti tuar tuar a, hmanhmawh em em in ngaw chhung lam panin an tlan phei chawn chawn a, an riat phei nawk nawk a, an bi bo ta hlawm a ni tiin ka pu in a sawi. Nula pangngai nge ramhuai nula ni ang le? Ziaktu Dina Thuziak thiam ka ni lova, ziak thang lah ka ni hek lo. Nimahsela. Kum 2020 kuma ka thil tawn hi kan sawi ve ange. Kan khua hi Silchar tlangdunga awm thingtlang khua khawdung sei ve tak, a then laite phei hi chu veng leh veng inkar fal ve tak te an ni a. Zan khat chu ka thianpa nen zu kan in zo, a bialnu ka hmuhpui a. Zu phei chu rui em em pawhin kan in lo. Ka thianpa nen hian veng hrana awm kan ni a, an vengah ka han leng thin. Hetih hun lai vel hian hlauh em em ka nei ngai lo va, ka la naupang viau nain ramah te hian zanah pawh mahniin ka kal ve nasa thin khawp mai. Ka thianpa leh a bialnu inhmu zo chu ka thianpa chu ka thlah leh teh teh a, chutih lai vel chuan zan dar 12 a ri tep tawh. Chutia ka thianpa ka thlah chu ka haw ve ta nghal a, a thim khawp mai. Veng laiah hian kawng peng thuam a awm a, chulaiah chuan street light eng ve tak an chhi a, chumi piah lam meter za vel chu in awm lohna a ni a, a thim thla vek a ni mai. Kawng chhak lamah chuan lungbang sang tak a awm a, chumi chung zawl chu hmanlai thlan mual hlui a ni. Upate sawi dan phei chuan tun hmain lasi an cheng thin an ti a. Chulai hmun ka thlen phei dawn chuan hla vak lova kawng sira thil lo ding run ka hmu ta thut mai chu ka ding chawt a. Kan en chian deuh chuan sam sei tak, kawr var ha sang ve tak cher lam a ni tih ka hre thei. Ka hmul thi a ding nghal ur ur mai a, ka hik chuai chuai hian ka hria. Ka kal tlang ngam thlawt lo, ka inngaihtuah harh thut a, chak takin ka tlan let a, chulai kawng chu ka hel ta ringawt mai a, chulai hmunah chuan mahniin zan lamah ka kal leh tawh ngai lo. Thiante thil tawn, Ramhuai em ni? Ziaktu, Lalramdinmawia Chinzah. Awle, kan thupui tak taka kan luh hmain thuhma tlem azawng kan nei lawk ang a. He thil tawngtu hi kan thiannu a ni a, amah hi nula fel tak, Kohhran thalaiah pawh inhmang tak leh TKP hruaitu ni ve ngat a ni a. Kei pawn tawngtaipui ka ngaih chang a, tawngtaipui tura ka sawm chawt ngam a ni. Tawngtaipui tur hian kan insawm tawn chhen a ni ber mai. Kan sawi kual duahna chhan pawh A sawitu hi mi puitling tak, rintlak ve tawk tak a ni tih ka sawi lan duh vang a ni e. Tin, he thil hi March thla tawp lam 2014 kuma thil thleng a ni. Thil mak tak chu ni 29 March 2014. Ni danga ka tih ang bawkin Facebook ah chuan ka lut ve a, message pakhat hi a lo awm a. Kan hawnnak chuan ka thiannu message hi a lo ni a, thil tha deuh hrilh tur che ka nei tih ringawt hi a lo ni a. Amah hi nula fiamthu duh deuh mai a nih vangin kan infiam bawrh bawrh thin reng a. Fiamthu tho a ngaiin eng a ni ta tih ringawtin ka reply a, a hnuah phone ah message in mi rawn reply zui ta a ni. Message mi rawn thawn tan hun hi tlai dar li leh chanve pelh hret a ni a, zan dar sarih leh chanve vel thleng kan in message chhunzawm ta nghe nghe. Remkhawm a harsat deuh avangin message mi rawn thawn ang deuh thaw hian kan dah mai ange. Enge rawn sawi ang aw tih nak a lai chuan Ih maw kan awmna lai vel hi a hrang asin tak tak a rawn ti hlawl mai a. A fiamthu nia ka rin deuh avangin. Fiamthuin ka lo reply mai a. Chutah, I nuihzat thlak ka ring leh reng a, mahse, tak tak a nia aw, tiin mi rawn chhang a. A hnua a thutak chhoh zui tak em avang chuan a fiamthu hauh lo a ni tih chu ka hrethiam ve ta chauh a. A message mi rawn thawn ang hian kan sawi chhunzawm mai ange. Kan awmna lai hi hmanlai atanga huai nei leh hrang thina an sawi a ni a, tunah chuan ngaw hi a che reu zo tawhin in a tam ve tawh a. Tun hnua in a awm tam tak hnu hian thawm a awm ngai tawh lo a nih hi an ti a, chu chu vawiin atang chiahin kan hre ve chauh. Tin, kan awmna hi National Highway bul a ni a, kan inthlang kawngkawi kan kawmthlang lamah 407 vel leng kawngpui a awm phei a, chulai velah pawh chuan in a ding khat phei vek bawk a ni. March ni 26 2014 hi thawm ka hriat tan zan chu a ni a, lei min thla hawk hawk thawm hi ka hria a, ka tho zawk a, tukverh-ah ka dak chhuak a, engmah a awm bawk si lo. Hemi zan hian a kha tawkin lei thil a tla leh er er thin a, a min leh thin. A min tawpna chu zing lam dar hnih vel bawr a ni a, ka muhil lo hrim hrim. A min tawpna phei chu a ring viau a ni ang, ka u pawh a rawn harh zawk a, a rawn tho chhuak a, tukverh darthlalang atang chuan an bih vel thin a, engmah a hmu bawk si lo. Ani chuan kan inhnuai a rawra kan dahna vel kha a chim emaw a ti thung. A zan hnihna March ni 27 2014 pawh khan kan hre leh a, kan in chhaka in pahnih hian in an sa thar a, ban khur an neihna vung hi a thlangah thingin an dawl mai a. Ka lo rin dan chuan chung chu a chim ang a, a thlang lamah a min thla a ni ang ka ti rilru a. Mahse, a hnua kan en pawn chutianga thawm ring tur khawp lei vung kan hmu bawk si lo. Nizan, a zan thumna ni 28 March 2014 ah phei kha chuan a ring lutuk. Ka hriat dan ber chuan lungtum lianpui hi a tla thum dawt a, a si them chuan a thlanga in bang tile a deng ri er er hian ka hria. Tukin chu ka hawi thla mai mai a. Nizan lamah a ri nasa si a, thlang lam ho chuan an thian fai em aw ka ti a, mahse kawngpui thian fai awm tumah ka hmu si lo, ka ngaih a tha chiah tawh lo deuh. Vawiinah kawmthlanga awm chu a lo leng fuh ta hlauh va, ka zawt a, I lo chhoh pahin lei min awm ang i hmu em? ka lo ti a, hmu miah lo a ti si a, kan sawi chho ta alawm, amah chu khawih dam theihna Pathianin a pek hi a ni a, Ani pawn a lo tawng tawh tho va. Vawikhat chu ka thianpa nen kawngkawi a minna awm ang nia ka hriat a chu a kan kal laiin lunglian tawk hi a rawn ta thla nawlh mai a, min delh tep nghe nghe. E khai, tiang te chuan min delh hlum tir mai dawn alawm le tia kan hawi chhoh chuan tumah kan hmu bawk si lo va, a ti. A sawi zelnaah chuan Helai kawiah hian ramhuai a tam a, tuma hriat loh hian keimah hian ka bei nasa thin alawm tiin a inpuang ta nghe nghe a. Kan unau chuan thawm chu kan hre vek a, thenawmte erawh kan zawt lem lo. Kan intext lai hian kan thiannu hnenah chuan i harh chiang lo ni lo maw tiin kan zawt hram a, tihian mi rawn chhang pah nghal a. Kan makpa pakhat hi khaw pakhatah an post a, A hming leh khua chu thup mai ang aw. Zan khat chu damlo an awm avangin damdawiinah an ko va, rawlthar pakhat awmpui a nei a, a mut tawh avangin pawn lamah a kalh hnan mai a. Damlo a en zo a haw chu kawngkhar kha chhung lamah a lo inkalh a, a nau a awmpui kha a au harh a, A lut chu mi pathum ti tina ni awm fahran hian chair chu a lo inrem a, a ti a. A awmpui pa chuan, Ka pu, khaw lamai haw thlak chang te hian i room ah hian pen thawm a awm fo mai, a la ti zui ta ang deuh deuh a. Kan mak pa chuan, Kawngka in kalh kha chu pawn lama ka kalh pah khan ka nem kalh pawh a ni thei a, mahse ka room a ka thil hmuh khan ka thau ah min man a, Ka mu ngam lo a ti a ni. Amah pawh a zak ve a, mi hriat a duh lem lo. A pa hi pastor a ni a, a pa phone nghal a, anni pawn a thil sawi chu an ring nghal hmiah bawk a, an tawngtai pui nghal. Chumi ka hriat chuan tlemin ka hlau ve deuh a, dar 12 hma lam chuan ka muhil ngai lo. Chuvangin. Ka thawm hriat pawh chu harh chiang lova hria ka ni lo ve, ka tihna mai a ni e. Kan sawi kual duahna chhan chu chumi ka hriat chuan tlemin ka hlau ve deuh a, dar 12 hma lam chuan ka muhil ngai lo. Chuvangin ka thawm hriat pawh chu harh chiang lova hria ka ni lo ve, ka tihna mai a ni e. Tin, tuna kan awmna lai hi hmanlai atang tawhin sawi a lo tam tawh thin hrim hrim a, veng pakhata nula pawh hmanlai deuh chuan he huai hian a ngaizawng thin nia sawi a ni thin. Kan awm hnu hian thawm a lo awm vak lo zawk hi a lo ni a. Hemi chin atang hi chuan keiman kan chhunzawm ve tawh mai ange, Elchinzah. Sawi dawn chuan sawi tur a tam lutuk. Ka sms balance a zo dawn tlat mai, duh tawk phawt mai ang a rawn ti a. Kei pawh chuan, Ni e, thlamuang tak khan awm la, ka lo tawngtai pui ang che. Ramhuaite ngam loh leh an hlauh Isua neitute kan nih kha, hlauh tur a awm lo ve, tiin kan inmang tha ta a ni. A hnu daih, April ni thum 2014 ah Facebook inbox lamah chuan a message hi a lo awm leh reng tawh mai a, ka chhiar a ti hian a lo ziak a. A mak lutuk, ka hrilh zan atang che khan a reh ta hmak mai. Mahni ka hrilh zan atang che khan a reh daih a, Sunday khan kawmchhakah chuan tu tih hriat loh thalai rual ho an rawn tawngtai a, engmah thawm ka hre zui lo. Kar leh thawh tan zan khian thuchah ka sawi dawn a, min lo tawngtai pui dawn nia aw tih hi a lo ni a. A mak khawp mai, hmanlai kan pi leh pu te khan ramhuai an lo hlau thin a, an lo tlawn hial thin. Tun hnu hian at thlak leh nuihzat thlak zawkin a lang thin a. Amaherawh chu ramhuai hi kan ram chhungah ngei hian a hring a hranin an la che ni te pawhin a lang tlat mai. Chutih rualin keini ringtute han ti duah ila, Kristian ni lo kan awm lo turah kan ngai ringawt a. Ramhuaite pawn an hlauh em em, Lal Isua kan nei a, kan tan hlauhawm a tling ve lo tih erawh kan zep hram duh e. Damlai thla leh ramhuai rim ziaktu Tea Hmar. He thil hi ka u min chhangtu chiah tawn a ni a, amah hi mi tawng tam lem lo leh dawt sawi zen zen lo a ni a, a tak ngeia thil thleng a ni e. Ka u sawi angin kan sawi ang a. Kum sanghnih pakua khan Selingah hotel siamin tuna kan nu nen hian kan awm a, hotel-ah chuan nula pahnih hi kan chhawr thin bawk a. Anni chu tlai lamah an haw a, Keini nupa chu hotel hnuaiah chuan kan riak mai thin. Zan khat chu chaw ei kan neih rei deuh avangin dar 12 rik dawnah mu tur chuan inhnuai chu kan pan a. Inhnuai hi inchung inchhung atanga luh thlak mai thei a ni. Inhnuai kan thlen thlak hma deuh chuan inchung hotel kawngkhar chu an rawn kik ri bur bur mai a. Mut chhuah tawh nen a va nin awm e ti nuah nuah chung chuan inchung lamah chuan kan let chho leh a. Kan nu chuan kawngkhar chu a va hawng a, mahse tumah chu a va hmu ta chuang lo. Ka lam chu rawn hawiin tumah ka hmu lo a rawn ti a, keipawh chu kawngka ah chuan ka va dak chhuak ve a. Khawlai chu a reh hle a, tumah hmuh tur an awm lo. Mi harsa tliahin an lo kik mai mai a ni ang ka ti a, kawngkhar chu kan kalh a, mu tur chuan inhnuai lam chu kan pansan leh ta a. Chutia mutna te kan phah lai chuan inchhung boruak chu vawi leh khatah a rawn inthlak thut mai. Boruak awm dan chu ka sawi thiam chiah lo. A vawt hit thlur rualin a uap churh ni mai hian ka hria a, chutah thil rim chhe em em mai, rim chhe tak hi a rawn nam ta. A rim chhiat zia chu ka la hriat ngai miah loh rim a ni a, chutiang chuan a rawn nam a. Mitthi tawih uih rim pawh hi ka lo hre ve tawh thin a, chutiang rim ai chuan rim chhe tak a ni. Chu thil rim chu inchhungah chuan a kal kual ni berin ka hria. Ramhuai rim an sawi thin ka hre chhuak a, hlauhna in min tuam a, mutbu chu ka tel lawk a, kan nu hnenah chuan inchungah riak ang ka ti a, inchung chu kan pan chho leh ta a ni. Inchung pana a kal hnuhnung zawk nih pawh chu mawng a za duh ang reng khawp mai. Tichuan, chu thil chu inchung lamah chuan kan hre ta lem lo va. A tukah chuan in bul leh in hnuai velah te chuan eng thil uih nge awm tiin kan zawng kual a. Engmah rimchhia leh uih hriat tur leh hmuh tur a awm si lo. Tichuan, kar khat vel zet chu inchhungah chuan kan riah phah ta a ni. Inchunga riah reng zawng a dik lo tiin inhnuai lamah chuan riak turin zan khat chu kan inpuahchah leh ta a. Thil dang engmah awm lo chuan kan muhil ve ta a. Zing lam dar hnih vel a ni ang, a hma kan hriat tawh rim bawk chuan min ti harh zawk a. A hma a rim ang chiah, a hma aia rim chhe mah leh rimna zawk siin a rawn nam leh tai maw tih mai tur hi a ni. Hlau miah lo mah ila muthilh luih ngaihna a awm lo reng reng. Puanin hmui hup mah ila a uih tho tho. Tichuan, inchung lam bawk chu kan pan leh ta a ni. Inchungah chuan kan riak leh ta ngar ngar a. Inhnuaiah chuan khaw thim tawh hnu chuan ka nu phei chu amahin a kal ngam lo hrim hrim. Chuti reng reng chu tiin inneitute hnenah chuan inhnuai hi chu kan luah tel tawh lo mai ange kan ti a, kan thil hriatte chu kan hrilh lem lo. Tichuan inhnuai luhthlakna chu kan pin tir a, inchungah chuan riah theihna tur ngawr ngawr room kan siam chawp a, kan awm ta a ni. Chumi chin chu engmah kan tawng zui ta lem lo a ni. Kha thil rim kha enge ni ang a, ramhuai thla thla an tih ang hi kha inah khan a lo awm ve a ni ang em tih hi ka ngaihtuah let thin. Damlai thla. Hei pawh ka u tawn min hrilh tho a ni, ama sawi angin sawi leh mai ila. Tum khat chu kan kawmchak pa nen hian sakhi chang turin kan chhuak ve a. A hmun kan thlen chuan ka thianpa chuan, Nang, helai thingah hian lo chang la, keiin khilai deuhah khian ka han chang ange, a ti a. Kei chu ka chahna tur thingkungah chuan ka lawn a. Ka thianpa pawh chu a chahna tur lam pan chuan a chho ve nghal a. Nakin deuhah chuan ka piahah chuan sakhi chu a lo chhuak ta a, ka kap ta thuai mai. Ka phur hle, thingkung atang chuan ka chhuk a, sakhi lam ka pan tur chu ka sakhi kah thluk awmna leh ka awmna inkar ka piah deuhah chuan ka thianpa chu thlang lam pan chuan a lo chhuk a, en pawh min en nem lo. Kei chuan a che ka tui khawp ang le ka lo ti a, Ka zawn a rawn thlen chuan ka lam chu muang chang hian a lo hawi a, engmah sawi lo chuan thlang lamah a chhuk leh a. Chutih lai chuan ka thianpa aw ngei mai chuan chhak lam atang chuan, I ka fuh maw? a rawn ti ta mai. Chhak lam, ka thianpa min rawn auhna lam ka han hawi chho zawk a, ka hawi let leh chuan ka thianpa chu ka hmu ta miah lo. Mak ka tiin ka hamhaih vek mai a. Reilo teah ka thianpa pawh chu a lo thleng a, Khawnge a rawn ti a, chhan mai nachang pawh ka hre lo. Ka hmelah chuan thil danglam a awm tih a hrethiam nge? Tinge thianpa, enge thil dik lo hmuh i nei em ni? a rawn ti a, ka harh zawk a. Nei lo ve, sa ka vawi khat kah ve na a ni a, ka hamhaih lutuk alawm maw le ti ringawtin ka chhang a ni. Tichuan, sa chu a zawnna siamin kan zawn haw ta a ni. He ka thil tawn hi tun hnuah ka thianpa hnenah ka hrilh ve ta chauh a ni. Kum 2002 kuma ka pa thil tawn ziaktu Lalmawimawii Chinzah. Thuthiam leh ziak mi ka ni lova, ngaihthlak a nawm zawk nan keimah tawn angin kan sawi mai ange. Kum 2002 kum khan Hmawngvalui kamah hian lo neiin kan riak a, ka nupui leh ka fate pahnih nen ka fate zawk chu nausen thlanga mi lek a la ni a, a lian zawk hi chu kum li a ni tawh thung. Hemi kum tho hian kan lo neihna Hmawngvalui kam ral leh lamah hian ka ni ten lo an nei ve a, kan riah lai hian an ni pawh an nupa in an riak ve nghe nghe. Nikhat chu ka ni te thlamah ka va leng phei a, ka ni chuan Faka a khawhar thlak thei bawk si a, in fate pawh kan ngai ve tawh alawm, zanin chu kan thlam lamah hian lo riak phei ve ta mai che u a ti a. Kei pawh chuan hnial lem lovin ka lo aw ve mai a. Tichuan, kan thlam lamah chuan pheiin ka nite thlam a riah tum chuan tlai chaw zanriah eikhamah chuan kan chhungkua chuan kan phei ta a. Tichuan, Zan dar riat vel chuan mutna te siamin mut kan tum ta a. Hemi zan hian ka nite thlamah chuan vaihmite a tam em em a, mut pawh mu thei lo khawpin a tam a. Dar sawm velah chuan kan thlamah thosi len lain ka va phei leh a. Ka nite thlam leh kan thlam inkal pawh nan hian Hmuangva lui hi kal kan a ngai a. Thosi len chu ka va la ta a. Tichuan, thosi len te kan han zar zawh chuan mut kan tum leh ta a ni. Ka fanu te zawk thlanga mi chu a tap ta chiah mai a, vaihmite lah chu a tam em em mai bawk si. Ka nite hian tap bulah mutna an siam a, keini chhung hian bangkil lamah mutna kan siam ve thung. Dar 12 vel a ri tawh ang, ka fanu tap chu a bang thei hauh lo mai a, Naupuan chu pawt thlerin vaimuh te kan han siam a, thlam chu ka kal hual kual vek a, tichuan kan muhil ve thei ta a ni. Rei pawh kan muhil hman lo ang tihah chuan kan thlam chhuatah chuan ke pen ri kan hre ta a, palian puiin thlam chhuat hi duh tawka a rap ri ang ni berin ka hria. Thlam cha lam atanga kawngka lam pana ke pen thawm hi kan hria a, thlam kawngka kalna kha a ri rawk a, kan thlam kawngka hi chemin kan kal mai thin a ni. Tichuan light in ka han chhun kual a, ka nite nupa pawh an lo thu chhuak ve hlawl a, kan lo awm kim vek si a, mak kan ti khawp mai. Ka fanu chu a rawn tap leh vak vak a, ke pen thawm chu leikapui lamah phei zelin a reh ta daih a, chutah ka fanu tap pawh chu a bang hmak mai a ni. Mak tak maiin vaihmite zawng zawng pawh chu a reh nghal vek mai bawk. Mak ve tak chu a ni. Kha thil thleng kha tun hnua ka ngaihtuah let pawh hian a mak ka ti ve hrim hrim a, ka lo share ve che u a ni e. Kapi Vanlalsawmi lei thil tawn. He thil tawngtu Kapi hian nikum July thla khan cancer natna in mual min liam san tawh a, amah hriat reng nan a thil tawn hi ka lo share ang che u. Thuthiam leh ziak mi ka nih loh vangin keimah tawn angin kan sawi leh mai ang a. Kan pa hi pum lam tha lo a ni a, pum nat vak vak hi a ching thin hle a. Hetia a pum a nat vak hian a chang chuan a luak vak a, a zia leh mai thin. Kum 26 February thla khan a pum hi a na leh vak mai a. Vawk kan vulh tam si a, vawk chaw phurh ngai bawk nen a zia leh mai ringin vawk chaw phur tur chuan ka kalsan ta a. Kan pa nena kan vawk chawphurhna thinah chuan keimahin ka kal a, mak tak maiin hemi ni hian min mawlhtu eng emaw hi a awm tlat a, rilru nuam pawn ka awm lo. Ka hmanhmawh em em mai a, kan pa in ni danga hna kan thawh dun a, min koh thin dan anga min rawn ko hi awm tlatin ka hria a, ka rilru a nuam lo em em a, ka hmanhmawh lutuk avangin ka em te chu ka ti tlu leh khut khut thin a ni. Ka rilru chuan kan pa hi a pum na ziang a, a lo kal ve nge ni ang a, a lo zual hle ang a, min lo ko emaw ni zawk le tih te ka ngaihtuah a. Thawm ka ngai chang a, kan pa thawm ni ngeiin ka hre thin bawk si. Tichuan hmanhmawh ang reng takin in lam panin ka haw ta a, in ka han thleng chu kan pa chu a lo na zual hle a, tawng pawh a lo tawng peih tawh lo. A tuk zingah damdawiinah kan hruai a, min boral san zui ta nghe nghe a ni. A boral hnua ka ngaihtuah let hian khami ni khan kan pa khan min lo ngai ve hle a ni anga tih hi ka ngaihtuah thin a, mak ve tak chu a ni. Ka pa tawn ziaktu Tea Hmar. Ka pa hi tunah chuan kum 60 chuang a ni ve tawh a, a tleirawl laia a thil tawn thlahrang lam em em ni lo mah se kan sawi ve ang e. Ama sawi angin kan sawi ang a. Kan khua ropui chhip atang hian tleirawl kum 18 vel ka nih laiin tut lui kamah nul huan kan siam a. Ka pa leh ka nu hi an riak thin a, kar tawpah an lo haw leh thin. Sikul kal ka ning lutuk chuan sikul kal lovin ka pa te ram riahnaah chuan ka kal ve tawp mai a. Ka pa chuan chutia sikul ka kal peih lo chu a lung ni vak lo a, mahse min tih ngaihna vak erawh a hre lo. Tichuan kar tawp a lo ni a, ka pa chuan Nang sikul i kal duh lo bawk a, chawlhni cham rawh min ti a. Ka kal fo tawhna hmun leh ka hriat chian hmun a nih vangin hlauhna ka nei lo va, tichuan Aw le, chawlhni chu ka cham ange ka ti ta a. A kar leh ah chuan ka pa te chu an lo kal lo va, khuaah mitthi an awm a ni ang ka ti a. Sikul kal ai chuan rama awm chu nuam ka ti hle a ni. An lo kal lo pawh chu pawi ka ti lem lo. Tlai khat chu zanriah chawhmeh tan len den ka rilruk a. Thlam hi sang deuh takin kan sa a, a hnuaiah pawh patling kal tlang theih zan a ni. Chutia thlam varanda atanga ka chhuak tur chu eng emaw hian min ṭham a, ka hlau deuh tlat ta mai a, mak ka ti hle. Mahse, intihuai luiin ka kal ta tho va, len chu ka deng a, sangha pawh ei khawp chu ka man ve mai. Zanriah te ka ei kham chuan thu mu deuh hian mei ka zuh a, chutia ka awm chu thlam chu sawitu awm tlatin ka hria a, a nghing leh der der thin. A tirah chuan lir nghing a ni ang te ka ti a, mahse a rawn nghing leh der der thin a, a ruk tak chuan nuam lo ka ti hle mai. Amaherawh chu a re ve leh mai bawk a. Ngaihṭha lo deuh chuan ka awm a, ka daikal a rawn chhuak a, dik tak chuan daikal tura kal pawh chu ka hreh khawp mai. Thingthunung pathum chu ka hum kawp a, inthiar tur chuan ka chhuak ta a. Ka inthiar zo, thlam lam pana ka kal phei lai chuan thlam hnuaiah chuan mihring dum run mai ding ka hmu ta tlat mai. Ka ding chawt a, ka en reng ringawt a, chutah le chu pa chuan min rawn hui lauh lauh ta mai a. Chutah zet zawng ka thinrim thut a, tu pawh ni la ka ngam che, chuti taka min tihbuai tih leh tlan phei ka rual a. A bul ka thlen hma deuh chuan ka thingthu ken chuan ka vawm a, a trek eng chuai a, chumi rual deuh thaw chuan ka su phei ve nghal a, a ri chhuk a. Chutia ka thil sut kan en chiang chu buh chi tur ka pa in thlam hnuai a, sazu seh theih loh nana a kang a a khai chu lo niin ka thinrim bawk si chuan ka hnek vak ringawt a. Khatia min lo hui hliau hliau nia ka hriat pawh kha buh chi khai thliin a chhem zawnga che kha ni ngei tur a ni. Mahse, a hnuah pawh chuan hlauhna in min tuam tak tlat avang chuan a tukvar ṭianah ka haw ta a ni.